Vawiina kan thupui kan ngaihthlak tur, kan ngaihtuah ho tur atan chuan Pathian hnaih tih a ni a. Bible chang inngahna kha hmun hnih a mi kan la chhuak a, pakhat zawk chu kan tantu khan a rawn chhiar tawh a. Bible chang dang Jakoba lehkha thawn bungli chang sarih atanga chang 10 hi i lo ngaithla ang u. Chutichuan Pathian thu pui awm rawh u, amaherawh chu Diabola do dal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan a nin a hnaih ang che u. Misual te u, in kut te sil fai rawh u, rilru bul bal nei lo te u, in thinlung tithianghlim rawh u, tithleng ni sela Pathianin thu kan zai tan malsawm rawh se. Malsawmna dilin lo tawngtai rawh u. Hallelujah Amen Lalpa ropui ber kan fuh a che, hun tha min pe a, vawiin khaw nuam tak mai min pe a kan lawm e. Chawhma lamin Sunday School tha tak min pe tawh a, kan lawm em em a, i hnenah thu kan sawi e. Tun hunah hian Lalpa i thu kan ngaithla dawn a, nangmah hnaih awmzia te, nangmah hnaih tangkai zia te leh nangmah hlat awm a lam awmzia te sawi kan tum dawn a ni. Lalpa, a tam thei ang berin hlawkna kan chhar chhuah ngei theihna turin kan thusawi turte malsawmna nang lo ropui ber ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan ti e. Amen. Pathian hnaih tih thupui hi ka rilru ah a luhna a rei tawh em em mai a, ka han inbuatsaih chhova Pathian hnaih tih awmzia eng nge ni tih te, Pathian hnaih a tulna a thatna eng nge ni tih te, Pathian hnaih loh Pathian hlat a awm a hlauhawmzia te, tichuan engtia hnaih tur nge tih te kan hnaih loh chhan te kan thliar hrang diat diat a mal te te khan sermon tham vek kha lo ni mai sia, ka buai ta khawp mai a, nizan pawh kan en vel a ka tui chho zel a, khua var tawh a ni, dar li vel chu he mu tawh ang ka ti a, ka mu a, zing tawngtai pawh ka kal thei lo kha a zia lo ang reng khawp mai. Hmanzana hei kan Sunday School-a Superintendent thahnem ngaihna te pawh a niang a, puitling Sunday School zirtirtu ho in training tha tak mai kan dawng a, kan resource person khan Sunday School-ah a inpawl a, an mut thluk chuan in awih mut a ni mai a ti tlat mai a, chuvang chuan vawiinah pawh hian Muthlu kan awm chuan ka thiam loh ka ni, ka hawi mut cheu ni dawn a, chuvang chuan in thiam loh ka ni lo va, muthlu lo hram hmuna ka duh khawp mai a, a pawimawh dawn a. Kan thusawi tur hi ka sawi ang khan sermon panga vel bawra zeh theih tur mithiam chuan tikhan thupui neiin indawt zelin hmang se chuan sermon teuh theihna tur Pathian hnaih chungchang hi a lo ni a. Chuvang chuan sermon pakhata sawi zawh chi a ni dawn lo va, a ngaihthlak dan kan thiam te pawh a tul dawn a ni. Engpawh ni se, hlawk nana kan hman chuan a tha a ni mai. Pathian hnaih nan kan hman chu pakhat takin kan hman pah chuan a tha a, tun aia hian kan inhnaih thei. Chuta tan chuan kan hman tangkai ngei pawh ka beisei a ni. A hmasain Pathian hnaih tih awmzia chu eng nge ni tih hi a ngaihtuah phawt ila. Thil hnaih zawng leh hlat zawng kan teh dawn chuan thil pakhat awmna hmun atanga a pakhat awmna hmun a kar kan teh thin a ni. Keimah leh Pathian inkar pat engtia hnai nge kan teh dawn chuan ka awmna hmun kan hria a, kan awmna hmun theuh kan hria a, Pathian chu khawiah nge a awm ve? Khawi eng chenah hian nge Pathian a awm tih kha han teh dawn ila. A tih a hau tak khawp mai ni. A chhan chu Pathian ropui zia kan hria a, Mosia kha Pathian bel bul deuh ber kha nia a inlar dawn khan tlangah pawh sa reng reng pawh awm kha. phal phal lo midang zawng zawng pawh awm phal lo. A tawp a ni pawh khan a hnung lam a hmu phal chauh em kha, a hma lam phei chu hmuh ngam lo khawp a nia. Chuvang chu inkar han teh tur kha buai thlak a ni tiro. Tichuan Jakob-a kha chuan a buan a, zan pur laiin a inbuan a, a hmel a hmu chuang lo ni maithei ni. Zingah chuan a kal bosan leh daih mai bawk sia. Pathian hmel hmuhawm chhun chu Patmos thian karah Johana khan a hmu a ni. Tichuan, a hmel chu ni sat vang lai kha a ni a tia. A sahawm rem rem te ho ni sat dan chu a hlanin eng atanga kan awmna atanga ni chu la a a hmunah phei chuan a sat vang a ni sat hle dawn a. Ani pawh kha a tlu tawp a ni, ni khaw hre loin a awm a nih kha. Chutiang vel chu nia a distance han teh kha har viau mai dawn a, amaherawhchu Sam ziaktu chuan vanah han lawn ila nang i lo i awm si a tia Seol-a pawh riah hmun nge siam ila nang i lo awm si a tia tuifinriat chungah pawh nangin i kutin min chelh reng an ti a, awmzia chu Pathian chu khawiah pawh awm a ni tih kha a chiang ta a nih chu. Presbyterian thurin number pahnihnaah khan Pathian chu thlarau a ni a tia khawiah pawh awm a nih thu kan kan hria a nih kha. Tichuan Pathian chu khawiah pawh a awm chuan keini kan dinhmun leh Pathian din awmna kha englai pawhin a distance a hlat zawng chu a ngai reng lo a ni ta a nih chu. A taka han in hnaih leh han in hlat chuang tur kha awm reng reng lo a. Pathian hnaih kan tih tak chu thinlunga kan hnaihna zawk kha a lo ni a. Isaia ziak Lal Isuan a rawn thuah chhuah khan he mite hian an kaiin min chawi mawi a, an thinlung erawh chuan min hlat hle si. Thinlunga hlat kha lo a lo ngaih thei reng reng lo a, Pathian hnaih tih chu thinlunga kan hnaihna kha a lo ni a, Pathian hlat kan tih pawh thinlunga kan hlatna hi a lo ni. Hei nula tlangval te pawh kan awm a, a nu te pawh kan awm a, pa te pawh. Kan hre viau ang chu, kan kawppui te a, kan bialnu kan bialpa te pawh kan bulah pawh thu sela thinlung a inhnaih loh chuan a hrehawm a ni tawh lo. Insirial pawn thu sela thinlung a inhnaih loh chuan a hrehawm. Tunlai hian telef aw phone te kan uar em em mai a, kan fate phone an han khawih a, kan bulah lawk awm sela an thinlung kha a hla a, rilru a na ni, nu leh pa rilru hi a na ni. Kan kawppui ten phone an khawih melh melh chuan rilru kha a na daih thei. Awmzia chu thinlung kha a inpawh lo thin ni chu. Chu chu tehna dik tak chu a lo ni. Thinlung a inhnaih leh hnaih loh hi Pathian hnaih leh hnaih loh kan tehna tur pawh chu a lo ni ta a ni. Tichuan Pathian hnaih tih awmzia chu Pathian chu hmangaihna a ni a, Pathian kan hmangaihna nasat leh sat lo kan thinlung a, kan pawh leh pawh lo kha ka lai taka Pathian hnaih tih awmzia chu a lo ni ta a. Tichuan Pathian hnaih a thatna, Pathian hnaih chu enge a thatna tih kan ngaihtuah ho leh dawn a. Psalm number 37 chang 25 ah chuan, Naupang ka lo ni tawh a, tunah tar ka lo ni ta a, nimahsela mi fel chu kalsana a awm ka hmu ngai lo va, a thlah te chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo a ti. Pathian ngaihtute van nei zia hi ti ru. Mal a sawm mai bakah an thlah te thlengin chu a inngei dawn lo a nih chu. Pu Chawthanmawia boral ta a, a thil huphurh ka zawt chhin mai mai a. A, keimah tak hi chuan thih pawhin ka hreh lo, amaherawh chu ka tu leh fate an ei ban zawhna tur pawh hi ka ngaihtuah e, ka rilru a tirh a, ka ngaihtuah em a ni a tia kum sawmkua tawh kha a ni, khang ang pawh kha an ngaihtuah a ni a, a ngaihtuah lo ber pawl an ni zawk ang a ni chhung phei chu. Kan tu leh fate pawh chaw kan khawn dawn lo a ni tih hriat chu a thlamuan thlak ti lo. Pathian hnaih chu malsawmna a nih zia chu a hlu a nih chu Psalm 37 chiang takin min hrilh a. Pathian ngaihsak a, Pathian hnaih lawk zia chu keimah kan dam chhung bakah kan tu leh fa kan thlah te thlengin chaw an hmei dawn lo nih chu, chaw an khawn dawn lo tih chu chu baka investment ropui chu awm lo ang ah tih thei a ni, a thlamuan thlak a ni. Tichuan. Israel fate thlalerah khan kum 40 an vak a ni chu. Kum 40 chu a rei vang vang a nia. Tunah kei kum 45 ka ni. Thawmhnaw hi ka thlak zing ve khawp a, ka ha chhe zing ve khawp a. Israel fate chuan kum 40 chhunga an thawmhnaw mawih miah lo ni chu mawle. A mak awm tilo Pathian hnai awm te chu thawmhnaw pawh lo to dawn ni chu awmzia chu an mawi reng tihna a ni. Incheina kha a Pathian hnai awm te chu an thawmhnaw pawh kum 40 chhunga mawih lo mai chu a ropui a ni tilo. Chu mai a ni leh lem, an ke pawh a fung lo a ti. A mak te ro, kum 40 chhung ke a han kal ngat ngat mai, ke pawh a fung lo mai te chu a mak a ni. Hriselna a nih chu malsawmna a ni, Pathian hnaih hi damreina te pawh a ni, chakna a ni, ke fung lo a, chu chen chen an awm mai chu thla leh ah an han vak a nia, pheikhawk pawh an hun mumal lo vang, lirthei chu sawi lo. Thu chu thufing te kung 22 chang ni ah chuan Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te chawimawi na te nunna te a ni. A la ti leh zel a nih chu, sum pek pawh min tiam a nih chu, sum te chawimawina te nunna te a ni. Nunna pawh a ti. A va hmu em? Pathian hnaih chu a tan in lo thlak a nih chu, hlawkna hlir a ni. Chuan Pathian fa nihna min pe bawk a nih chu. Rawngpui leh chang 15 ah chuan fa nihna thlarau in hmu a ni zawk e. Min ti a, Pathian fate kan ni a, Pathian fa an nih mai chu ropui veng veng tak a nia ngaihtuah chian hian Pathian fa, Lal Fapa nih pawh ropui a, Pathian fa an nih mai chu engkim siamtu leh fa ah min han pawm mai hi a ropui a ni, Pathian hnaih hlawkna a ni zel a ni. Lal Solomon-a kha a tir lamah chuan Pathian a hnaih a, Ropui em em mai a, nupui pawh a, nupui zasarih leh hmei 300 an ti. Ropui a ni, a mit it zawng chu engmah a ngah lo. Pui tak a ni, Lal ropui lutuk a nia. Amaherawh chu a ni pawh a tisual ve deuh a, a nupui ngah luatah khan ram dang mi, Pathian dang be mi te kha a nei a, tichuan, An Pathian biakna tur in te kha sak sak ve a, kha khan Pathian a lawm ta lo a ni kar a hla ta hret hret mai a, thuhriltu kan chhiar chuan engmah lo mai a ti zel a ni. A beidawng ve em em tunlai chuan a depress a ni, a a beidawng ngawih ngawih ni thuhriltu a zir lai khan tichuan a mang ang a. Pathian a au a, khawvela a ropuina zawng zawng sum leh pai a ngah lutuk, tunlai mi hausa ber ai pawhin a ngah ang. Rangkachak te pawh a ngah lutuk, a no te pawh rangkachak a nia, engkim mai kha a tha ber ber chi, ni khata a ei ral ringawt te pawh ram rual kha tam lutuk. Chuti khawpa ropui chuan Pathian a hnaih tlat lo, a hnaih loh kha chu a nun kha a ruak tlat a ni. A tawpah chuan a harh chhuak a, engtin nge tih ang? Thuhriltu tawpah khan engtin nge tawp tih ang? Heng thu zawng zawng khaikhawm nei ngai thla teh a, Pathian ṭihna a thu pek te vawng rawh. Hei hi mihring zawng zawng tih tur chu a ni mai, a ti a. Khatianga zai pawl te han nei a, amah pawn mipa zai pawl, hmeichhe zai pawl nei pawh chi hrang hrang a nei, tui khuah te a siam a tih ang khan ngaw te a siam a, khang kha khang ber kha a ni lo, Pathian thu pek vawn mai a lo ni, Pathian hnaih mai kha kan tih tur chu a lo ni zawk a ni tih kha thuhriltu chuan min hrilh a ni. Tichuan kan kal zel ang, Pathian hlata awm pawizia ngaithla leng a. Psalm 73 na chang hnih atanga chang thumah chuan, Nimahsela kei zawngin ka rap pelh ṭhelh ṭhelh a, ka ke pen te hi a tleu lek lek a ni, a ti nih chu. Mi suaksual te van neih zia ka hmuh hian mi uang thuang te chu ka awk si a, a ti. Hei kan tunlai boruak kan hria a, kawng 440 te lar viau mai a ni. Sam ziaktu pawhin a it ve thin nih chu a a rap tleu lek lek thin a, kal a pelh lek lek ve thin a ni. Mi uang thuang te kha a it ve thin ni chang chuan an an nuam em em mai a, engkim an nei a, an tluang purh mai zel bawk si a. Mahse a chhunzawmna chuan engtin nge a ziah kha? Chang 27 chuan ngai teh nangmah laka awm te chu an boral dawn si a, a uire santu apiang te chu i ti boral. Kut tling loa sum la lut teuh teuh te, sawrkar phal lo thil tih te, kan vela mite tana thil pawi atang a ti a, inla hausa te, dik lo taka leng bu te kha an boral dawn a nih chu. Boral tih hi mihring hian kan hlauh ber chu boral a ni. Boral tih boral aia hlauh kan nei lo. Pathian pawhin action a lakna sang ber chu tih boral a ni. A bak tih theih a nei chuang lo Pathian in tih boral awmzia chu kan hriat rawh nal nangmah laka awmna chu an boral dawn si a. Pathian hlat hi boralna a ni, thil hlauhawm ber a ni tih lai chu Pathian hlauh Pathian hlat a awm pawizia chu a tawi zawngin boralna a ni a, thil hlauhawm ber a ni. Mi hausa pui pui Pathian hlat a awm te an hun tawp an hman dan tha lo tak tak kan hre teuh awm e, sawi a ngai lo. Khang zawng zawng tawpna kha kan hria. An boral dawn si a tih hian a thlaikhawm vek a ni. Pathian hlata awm hi a hlauhawm a ni tih kha a tawh e, a khami a pawizia, Pathian hlata awm pawizia sawi tawp nan chuan hmang ila. Tichuan, Pathian kan hnaih thei lo chhan, engvang nge Pathian kan hnaih thei lo thin kan tih chuan Diabola bumna a ni. Diabola bumna avangin Pathian hnaih hi harsa kan ti thin. Engtin nge min bum Setana chuan Pathian hnaih awm chu hrehawm awm deuh ten min ngaihtir a, khuahkhirhna hnuaiah hrehawm deuh tawh tak insum tang tlang hrehawm taka zalen lo tak awm bikah te min ngai thin, min ngaihtir thin a. Pathian thuawi chu inhmuarpupa nun hrehawm tak A nung chang chang tura a inngaihtir a awm a. Pathian thuawi lo chu zalen taka nun ding taka hmanna hmanna a ni tih anga min ngaihtir a tum a, mahse a ni lo. Ruihhlo tel lo a hlim te hlim a chiang bik, kan zalen bik. Pathian hnaih awm te kan zalen bik a nuam daih zawk Setana bula awm ai chuan hei bumna a ni. Chu chu hria ila Pathian hnaih awm hi a hlu daih zawk. A zalen zawk, an dam zawk, an hlim zawk tih te kha kan hria a. Tichuan, tunhnaiah pawh a boral a, cheng za, dollar za lek a hnuchhiah thu te an han chhiar a, a ropui hle mai. Khatiang kha an nun kha lo ropui a ni. Tin, zaithiam, lamthiam, pa ho in an duh em em thin Shakira te hi an mawng an sek an ti vel viau nang hian, A nun hi a lo mak khawp mai a, mi rethei tanpui nan sum zawng zawng deuh tawh hi a lo seng a, tih khan mi a lo tanpui a nun hi lo ropui em em mai hi lo nia. Car te pawh a duh changkang ve ngai lo, thei thil pawh a duh changkang ngai lo a, a sum hmu atang khan mi rethei te a lo pui chiam chiam thin a, kutchham te a lo enkawl thin a ni. Khatiang khan. Khatiang Pathian hnaihhutute nun hi a lo nuam daih zawk a lo ni a. Setana chuan min bum hram hi a tum thin a, tichuan pian thar leh thar loh chungchangah te pawh Pathian khawngaihna hi a thuk em em a ni tih hi min hai leh min hriat loh tir a tum a. An han piang thar a, an han rui ve ta chuan a in zeuh a, chhe ta ngawih ngawih a inngaih tir a tum a, chu chuan Tluk hlen tir a kum phah thin ta nih chu. Ka mi fel chu tlu mah se a tho leh ang. Pathian chuan a ti tlat si a, an tho leh thei a ni, a khawngaihna chuan a la um phak vek a ni, amah sawi chhe bawng bawng tu te pawh a la chhan chhuak duh a ni tih hi kan hriat a hlau em em mai a ni. Chu tak chu min bumna a ni a, piang thar lo angah te min ngaih inngaihtir a, hei Camping te kan han ti thin a, a nihna takah chuan Presbyterian chuan revival ang zawng kalpui thin a ni nghe nghe a, ih kan piang thar vek tawh a, revive kha kan ngai thin zawk lo nia, piang thar lo anga inchhuah a tunah te hian kan chiang lo riau a, inngaihtir a, thinlung buai a min siam tir hi a lo tum thin hi a lo nia Setana hian. Hei hi Pathian kan hnaih theih lohna chhan kan kara thil awm tirtu pawi em em mai a ni a. Chu chu Pathian nena Pathian kan hnaih theih lohna chhan bul pakhat chu Setana, Diabola pumna a ni tih kha hre thar leh ila. Tichuan Pathian hnaih dan kan thleng leh ta a. Jakoba pumli chang sawiah khan. Chute chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u, amaherawh chu Diabola dodal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan anin a hnaih ang che u, a ti. Tichuan, misual te u, in kut sil fai rawh u, kut bal a duh lo, lemruk te a duh lo a nih chu, thil ṭawp khawih te a duh lo a nih chu, rilru bul bal nei lo te u, in thinlung ti thianghlim rawh u, a ti. Kan thinlung pawh ti thianghlim a ngai a nih chu. Pathian kan hnaih anga, tichuan ani min rawn hnaih dawn a ni. Pathian hian min hnaih a duh ngawih ngawih zawk a, keimahni hian kan hnaih hlei thei lo thin a, chu chu Diabola pawh dodal turin min ti a, tichuan a tlan bosan ang che lo ti. Dodal indo kan hria, hei tunlai chuan LZ ah lar khawp mai a, sipai huaisen a nia, a chang chuan an tlan chhia a. A tlang chang chuan an charge a, tiang khan indona hmunah chuan tlan chhiat hun te, bihruk hun te, beih hun te awm a ni. Chutiang chiah chuan kan hmelmah kan beihnaah hian thlengna kan tawh chang pawn tlan chhiatna Pathianin min siam sak zel a. Chutiang tlan chhiat hun te chu awm a, dodal hun pawh a nei chu. Kan dodal khan Diabola chu a lo tlan chhe ta mai dawn a lo nih chu. Khatiang khan Pathian hnaihna atan chuan Diabola dodal te, Pathian hnaih te kha a lo ngai a ni. Tichuan, Pathian thu thua awm tur awm tur hian mahni in tih ve theih chin kan nei a, tih tlat tur kan nei a ni. Chu chu Daniel-a anga tawngtai tlat te, Daniel-a te kha tawngtai kha a ni mai, a na mai lo a nia. Khap ve a ni chung pawn a tawngtai tlat a. Tawngtai tlat te kha kan tih tur a ni. Nitin Bible chhiar a fianrial tawngtai nih tlat te, Pathian fak hla sak a lam te, lam te pawhin kan sawi teh ang. Keimah ah chuan hei min hria ka lam ve zeuh zeuh thin a, mi an lam vang a lam ka ni chuang lo. Pathian hnaih nan a tangkai nia ka hriat vangin ka lam mai a ni. Chutah chuan Pathian pawh ka hnaih vangin ka hria a tangkai thin. Tin, a fak hmasak te hi a lo tangkai em em mai a. Pathianin a thu hmang te, a fak hma hmang te min bawl thin. Min bawl hun a inang lo. Mitinah hian keimah bikah chuan thlemna ka tawh chang te, thinrimna ka chawp tawh chang te hian Pathian hla ka rilru a kan sak te hian chawp leh chilim rawn chhuak thin. Thlarau thianghlim rawn tir ang che tih ka rilru ka sak ringawt pawh hian chawp leh chilh hian Thlarau thianghlim a rawn thleng thin. Nangni pawhin tih ve ka ring hei hi Pathian fak hla hian Pathian min hnaihtir thin. Hei hi Pathian hnaih dan pawh pawimawh tak niin ka hria. Covid lai khan inkhawm ka khap a nia kan hria. Inkhawm kan chak zek zek a, mahse khap rei tawh tawh a, kan chak lo telh telh a. Tur thleng hian kan inkhawm percentage pawh a tha mai thei ta lo a ni tih Zawhpui chawhnuah te pawh hei kan kohhran member ngaihtuah chuan inkhawm percentage a tha lo em em mai ni. Chuvang chuan ho khap reh thei mai te kan lo nia, kan tih ve tang tang hi lo ngai a ni. Pathian hi kan hnaih hram hram a, a biak bukah te kan luh lawi luh hram hram loh chuan kan inthah dan tel tel a, kan chau tel tel, kan dah tih pawh kan inhriat loh lai khan kan lo dah tel tel. Solomon-a pawh hausa viauin malsawmna chi kim dawng mah se, Pathian kha a hnaih loh chuan a dah tel tel mai a ni. Chuvang chu keimahniin kan inchan mar a, thil tha nia kan hriat te, nitina Bible chhiar te, Pathian hla sak tlat te, tawngtai te kan inthah dah lo a, kan tih ve chang chang a ngai a ni. Tichuan a tawp lam kan lo hnaih dawn tawh ang a, Pathian hian kan hnaih hi a duh em em mai a, Isua Krista kal tlangin, Kraws thihna hmangin kan hnaih theihna turin amah leh amah a rawn chhawk hnai ta rup mai a ni. Hei hi kan hnaih theihna tura amahin nasa taka a rawn inchhawp chhuah hnaihna a ni a, a ropui em em a ni. Beram pu hi ngaihtuah ula, beram pu chuan tiang a keng a, a beram a khalh dam dam mai a, tichuan beram thuawi te chuan vuak ngai miah loin tiang he hian lek ringawt pawh khan an kal dam dam mai a ni. Beram thu awih lo deuh chu a va vaw fawk thin ni. Kha hmanrua hmelma te lo kal ta se, sakawlh lo kal ta se, a chhun sawk na tur, a vuak fawk na tur khan thu awih lo kha a vaw fawk thin ni chu. Chutiang chu kan ti ve thin keini pawh hi chaw tamna hmun, hmun tha min hruai beram pui a tum ang hian Pathian hian hmun tha, hmun dikah min hruai a tum, amah hnaih turin min hruai. Min hruai a, thu awih deuh chu hian a tiang a lek a, kan an kal mai a, thu awih lo deuh chu natna hmang te a haw fawk a, an fate damdawi tih hmang te a haw fawk a, tichuan an kal ngil leh thin a, mahse kha beram kha a sual lutuk a, a huan pawnah a zuang chhuak lui tlat a, a tawpah chuan sakawlh in lo seh ta a nih chu. Chutiang chuan Pathian hian a khawngaihna hun hi Limit a siam. Kan duh hun hunah ka let leh ngawt thei lo. Helai hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Hmangaihna te a reh dawn lo. Amaherawhchu khawngaihna chu a reh, a tawp chin a nei dawn. Hei kan hriat a pawimawh. Khawngaihna hian tawp chin a nei dawn. Pathian khawngaihna hnuaiah hian sual. Reverend Malazawta tawngkam hian Pathian khawngaihna hnuaia sual hi nuam kan ti riau mai a tih ang deuh khan Pathian khawngaihna hnuaia hian sual hi nuam kan ti riau mai a, chu chu Setana hian a hmang tangkai em em a ni. Mahse, a ni reng dawn miah lo. Inlam let theih tawh miah lohna hmun hun hi a awm dawn. Chu chu damlo chau tawh lut tuk. Inlam leh thei tawh lo te awm, accident lo thleng phut phut te awm dawn, chance chu min pe, Pathian hian amah hnaih tur hian kawng dik zawh tur hian chance chu min pe vek. Mahse kan ring kan tih khawm tlat a, kuang kuala kan zuan chhuah tlat chuan a tiang hian min vuak fawk pawh a, kan zuan chhuah tlat chuan kan boral dawn hei a chiang, hei keipawh. Kar leh mai hian Vellore pan kan ngai a, ka nghawngah hei kha thyroid ah hian ka hmul a lo awm a, doctor ten cancer hnai tiang chu paih tur an ti tlat mai sia, paih turin kan kal dawn ni kumah hian i sawm tum che kumah tawngtai pui tur te pawh ka inhlawh tawh a, kum tawngtai pui pawh ka duh. Mahse heng natna te pawh hi Pathian tiang tho a nia, Pathian hnaih turin min min vuak khawm tho a nia, tiang khan natna te kan nei hlawm ang. Chu chu Pathian hnaih tura a hmanrua ni hi chiang ang u. Min hremna hrim hrim lam a ni lo. Pathian chuan engkim a hmang tangkai a, tiang khan Berampuiin a tiang kha sakawlh vuak nan atana ni mah se, a Beram sual vuak nan te a kal kawi tur vuak nan te a hmang tho. Mosia tiang pawh kha tuipui sen chungah an vai khan tuipui sen kha a chat a ti khan Pathian mite kha an kal dum kha tiang tho kha a vai leh a, hmelhmai kha chin leh mai ni. Chuvang chuan Pathian hmanrua hi a hun takah kan hriat a, a duh ang zawnga kan kal a, Pathian theih nana kan hman zel hi a pawimawh em em a ni. A u Berampuiin a tiang a lek a, vuak miah lo a, kawng tika a hruai ang hian Pathian Pathian tiang i en ila, a vuak ngai kher lo hian i kal ila, Pathian hi i hnaih ang u. Kei atan erawh zawng Lalpa hnaih hi a tha ni, Pathian hnaih hi a tha ni. Tih hi thupui ber a i nei ang u, Lalpana thu an zah tan malsawm rawh se.